Pasalṭha Lianpuia bung sarihna Lal leh khawnbawl hote chuan chutiang ang teh nuai chu a ṭha lo ve tiin an tlangval ho chu ban pharin thil awmzia an han zawt a. Tlangval ho lah engmah hre lovin upa fapa par lawma fuih para awmin an khua rawn tum ang hmiah ngaiin an thinrim em em tawh hlawm mai si. Khawchhan nan tiin hming that hlawh chu an lo tum ve em em mai a, par lawma lah a thluak a lo tha nek mai bawk a, an hre chhuak ang tih a hlauh avang chuan Lal kawt zawla Samthang tlangval chu che hmasa zawk an chan a tha tih chang chawiin tlangval ho chu a beih tir thut mai a. An boruak chu a sai sa ta nuaih mai le. Lalin kawt zawlah chuan a rem rem an intuk chawrh chawrh zui chu a ni der mai a. Thangte chu a thil hmuh chuan a thin a ti rim kher mai. Tha taka sawi tum laia hetiang anga titu chu tu pawh ni rawh. Tu man an chhan lovang che. Tiru kan tlangval teh u, i phei phawt teh ang tiin Lalin kawt zawlah chuan an chhuk thla ve leh a. A kut zungtang pathum chu chung lamah a han ti chho va, tunah a han ti tuar mai a, Lianpui leh Saimawia pawhin a kut zungtang pathum a tih lan chu hrethiamin an rawn thlawp nghal fat a. Chutiang anga run tura kal pawh ni lo, va bei thut mai chu an thinrim tlang bawk nen Thangte pawh a nupui neih hnua chet leh tak tak tum khatna a ni hial ta ve ang. A chem hriam var mai, thir pawina a ngam loh pawh chu a hmang khat ta viau mai. A vai tawhna hmunah thing emaw, thir a ni emaw, chem a ni emaw, mihring emaw an bung hmawk hmawk hi a ni ringawt mai a ni. An pathuma an han vir kual zak zak hnu chuan Dengsur tlangval chu an kam duak duak ngei ang le. Lalpa te pawhin ban rawn phar thin mah sela Parlawma chuan a thil tih thup nan tlangval ho chu tha thlah lo tur chuan a han au leh lauh lauh va, tam zawk mah ni se tharum leh insual thiam an neih tlem zawk avang chuan Dengsur tlangval chu an hek khiau khiau hle mai. A khawtet ang aia tlangval ngah an tih thin khuaah chuan tlangval nei lo ti tih mai turin thil tihsual thup nan an tlangval chu an hlan ta hiau hiau mai le. Mahni ham thatna tur atana mi nunna pawh pawisa lo mihring hi dam reng tlak a ni lo ve. Hetiang boruak hi vawiin thleng hian a la reh lo ve. Chutiang ang rilru pu chu mi tam tak an kat nuk reng a ni. Thangte chuan a kut zungchal pakhat chu au vak chung chuan a han phar chho leh fah mai a, chu veleh Saimawi leh Lianpuia chu rang takin a khawma an awmna atang chuan a hrangin an kal darh nghal a. Thangte te pafa vawikhat kut thlak tuar zo awm hek lo le, an tlu phawk phawk mai. An thianpa an pasen atan tih an ni a, hah pawh an sawi lo. An thinlungah hnung lam atanga silai a kahna leh an thianpa lu an kah darh vek lai te chu mit thlaiin thinrim avanga a titu zawn chhuah an tum lai a. Hetianga an thinrimna belh chhah zawnga an rawn che chu an lawm vak lo a nih hmel. An thin pawh a rim zualin tumah dim an tum tawh reng reng lo a ni. Lianpuia chet dan hmuh apiangin an hel ta zel mai a, an helna lamah Thangte leh Saimawia'n an lo hmachhawn zel tho si, an tan chuan kawng a va bo tak em. Nakinah chuan Lianpuia chuan Parlawma tawng zuah zuah chu hmuhin A hmaa awm apiang tukthlu phei hmiah hmiahin a pan zel a, a sahthluk apiang mai chu ka pasen atan a tih loh leh an khaw tlangval tan tiin a sat chhawk hmawk hmawk mai si. Parlawma chuan amah pantu chu hmu ve thuaiin a chet dan a hmuh chuan a hlau kher mai. A hneh dawn lo nasa mai si a, an khaw tlangval ho lah an tlu zo thaw thang ta mai si. Parlawma chu a thiante ho nen chuan an tlan chhe ta nge nge a, mitfing leh thluak tha Thangte chuan chu thil chu a lo hmu vat a, a fapa tlanna lamah chuan tlan phei ve nghalin chutia an tlan tak khukah leh amah Parlawma ber a tlan chhiat takah chuan Dengsur tlangval dam awm chhun mitlem te te chu tlawm tih hriat dan leiah chuan an thingthi ta far mai a, Saimawia chuan phuar vek rawh u. A han tih chuan an vai chuan an phuar ta a. Samthang tlangval te pawh thi leh hliam an awm ve nual mai. Mahse vanneih thlak takin an tam lem lo hlauh va. Lianpuia chuan a um phak apiang mai chu an nghawng a chhawk phei mial mial mai a. Parlawma chu a hnungah a tlawh thlu zawt mai a. A la dam ve pakhat pawh Thangte chuan hneh taka a bana a lo pawhna avang chuan a let hlawl mai bawk a. Lianpuia'n thinrim lutuk mai chuan Parlawma nghawng chu han sah chhawk leh hmawk mai chu a han tum a. Chu veleh a pa chuan, Lianpui, duh tawk rawh. A han tih takah chuan a chem lek lai pawh chu dah thlain a chem phek zawng chuan a hmaiah la hem hram a. Thangtea'n Parlawma thianpa chu phih tho lawpin, Kal rawh le, a han ti a. Parlawma pawh Thangtea a thianpa phih tho aina zawk chuan Lianpuia chuan a phih tho fawk mai a. Miin hmu chiang sela chuan Parlawma a thlawk e an ti mai thei a ni. Lalin lamah chuan an innawr phei bawrh bawrh mai a, Lalin kawt mualah chuan ṭhingṭhit tirin an phuar zui ve nghal a. Thangte chuan an tlangval hruai chu kovin, Heng ho zingah hian an tel ve em? a han ti a. Sena te kalpui Zualkoa kal ta chu lo kalin a han enkual dan tan a, Parlawma leh a bula mi chu kawkin, He mite hi an nih hi, midang pawh an la awm a lo ti a. Chu veleh khawnbawl upa chuan, Dawt sawi suh, ka fapa hian chutiang a ti ngai lo tih ka hria e, a rawn ti a. Hetih lai hian, heti laiah hian intlangval te suahsual zarah thiam loh tur rawn zawng suh u, a han ti tun tun mai a. Lianpuia thinrim lutuk chu han tlan chho a, chu pa chu han fit mawk mai chu a duh rum rum a, mahse a pa thu hmu lova a hun lova chet lak a duh lo mai chauh a ni. Chutah Thangte chu Lalinah chuan chhovin upa hmaah chuan a han ding a, Thu dik i hriat hunah i duh i sawi dawn nia, tunah chuan ngawi la lo en rawh a han ti a. Thangte chuan leikapuiah dingin An thil tawn sena leh tlangval chu thi chhawnga an awm dan te, pakhat phei chu a lu ah kah darh vek thu leh an zinga pakhat chu a lo tlan hawhin an rawn um zui lo hlauh a, in a lo thleng thei zawk hram a ni. Chuvang chuan thuchiang hre tura lo kal kan ni a, tiin Dengsur tlangval pakhat chu kovin a bulah chuan phuar chung chuan a rawn hruai a, Engvanga min rawn beng ngawt nge in nih? Tu thu chhuakin nge min beih? a han ti a. Chupa chuan Parlawma chu kawkin, Amah khuan min run tur an nih hi tiin kan rawn bei cheu a nih kha an ti a. Lalpa lam chu hawiin, I hria maw? Mahni sahim nan i khaw tlangval engzatin nge nuna tuar? a han ti a. Chutah Lalpa chuan upa chu melhin, Parlawma chu rawn hruai rawh u, a han tih chuan a rawn hruai chho nghal a. Lalpa chuan, Parlawm, kan pasal tha thusawi hi a dik em? a han ti a. Parlawma chuan, Ka tih nih se chuan ka pa hauh lo vang, a han ti a. Parlawma pa upa chuan, Ni e, ka fapa hian a ti lo vang, chutiang thil chu a lo ti ve vat a. Chutah Thangte chuan an khaw tlangval chu koh ve in, He pa hi a ni chiah em? a han ti a. Tlangval chuan, Aw ni e, Sangi hi ka nula a ni a, kan inkarah i lo inrawlh man a nih kha, i rawn tih kha ka hria a, ka kal dawn khan ka rawn en leh che u a, a hmasa berah i rawn kal a, i rawn nui huah huah a nih kha, khuti laia mi khu i thurualpui a nih khu, midang erawh an thi tawh nge ka hre lo tiin khawih chu a tum ta mai a. Thangte chuan lo dangin, Awle, a ni leh engvanga min rawn bei tura lo ti ve ngawt nge i nih? a han ti leh a. Parlawma chuan, Min run tur emaw ka ti cheu a, khawlaiah in awm thup mai si a, a han ti leh a. Chutah zet chuan Lalpa ngaihdan a ni ta lo. Ka khuaah hian thupetu em ni i nih? Ka thu lovin chutiang thupe tur chuan tunge i nih a? I awmdan hi ka hre lo a ni hleinem, tiin Khawnge a thurualpui in tih chu han hruai nghal rawh u, a han ti ram hmak tawh mai a, an rawn hruai chho va. Parlawma hi hruai tha rawh u a han ti leh a, chutah Parlawma thurualpui chu a mitah tak enin, Thudik i sawi chuan ka ngaidam mahna che, thudik sawi rawh, a nih loh chuan i lu ka tan nghal ang tih i hre nghal dawn nia, a han ti vin thak mai a. Parlawma thurualpui pa chu tang viau mah se la, chutia. Lalpa berina a ti takah chuan tang ngam bik hek lo le. Thil engkim chu a tir atang chuan a sawi ta vek mai a. Lalpa in chung thil a han hriat chuan a thinrim hle mai a. Parlawma leh a thurualpui la dam awmchhun chu Thangte te kutah a hlan ta a. Parlawma chuan Sena te a beih tir a, pakhat tlan chhuak ta. An um lo kha an inchhirin ban a pel dawn ta a nih hmel. Chutia mahni fate thi tura mi kawta han hlan rem ti thei lo khawnbawl upa chuan heti ringawt chuan in la thei lovang a tih a ni tih finfiahna tak pawh a awm lo. An kut palh tuara intih te pawh kan hmu hleinem, engtin nge kan rin bik ang che u? a han ti leh hram a. Thangte ngaihdan a ni ta bik lo. Parlawma leh a thuihhruai pa kha a rawn kai rawh u, kan khua kan haw ang, nang pawh i lo kal ve ang, tiin upa chu dim bak sak lo chuan a kai ta dawr dawr mai a. Thangte hi an hre chiang em em a, chuvang chuan Lalte pawhin an dang duh bik lo va ni. Thangte a awm lo sela chuan Lianpuia chuan a that vek tawh ngei ang le. Mahse, thudik hriat duh tlat mi a nih vanga mite ngaihsan leh dikna pasal tha Thangtea tia hriat a ni tlat a ni. Lalpa pawh chuan a dang duh ta bik lo va, an tih a ni tih an chian tawh vang chuan Thangte kawta hlan chu tha a tiin a fel maiah a ngai ve bawk a ni. Mahni fate sualna thup tlat tum mi chuan an fate sual avanga tawrh hun an la nei chawk reng a ni tih fiah turin Lal in atanga an chhuak tur chuan Lal in banga chem chu a phawi sawk mai a, Thangte chu sah a han tum ta mai a, mahse englai mah a a pa thlah fal ngai lo Lianpui chu a rawn che ve nghal phat a, upa chem kenna kutah manin Lal in atang chuan a theh chhuak vawk mai a, Lal in kawt zawlah chuan a tla khum rum rum ta mai. Chu thil Parlawma chuan a en liam mai mai harsa ti kher mai le. Chu fele min phuarna hi han phelh vat teh u. In thian pa phuba chu a ngam chuan rawn la ta che u. Ka pa khawihtu kha lo kal teh. I ngam anih chuan in sawi fel ila a ti ta khur khur mai. Thangte chuan Lianpuia chu enin Lianpuia chuan a lu a lo bu nghauh va. Saimawia pawh a thinrim chu insum har a ti kher mai. An phuana chu zai chah sak pah chuan ka ngam e tiin a ding ta teuh mai a. Chu veleh Lianpuia chuan ka pa Saimawi ni lah lo ve, nang chu lo hahdam rawh. Keimah hian thil dik lo tih that loh zia ka han thil ange. Fate kan awm laia pate inchet zawngin a dik nang tiin Saimawi hmaah chuan a va ding ta teuh mai le. Parlawma pawh rawn ding chhuakin a pa Lalin kawta ding chu melhin ka pa lo lungngai hauh suh a han ti sap a. Chutah Parlawma chuan kha Keimah Parlawma, ka nula min chuhpui avanga ka thah tak ang khan kan that ve lawh lawh teh ang che, tiin a chem chu rawn vilik phei ta zawk zawk mai. Lianpuia chuan uluk taka lo en karin chet lak dan tur a lo ngaihtuah ve rauh rauh va. Parlawma chuan Lianpui lu chu sah chhum hmawk tum chuan a rawn vai fuam mai a, Lianpuia chu lo eu zawk pahin Parlawma chem vai tlang awmah tak chuan a tlawh pah ngheng mai a, Parlawma pawh a eu dawrh mai. Awm hmun a siam rem leh hma chuan Lianpuia chuan va hnaih chilhin, Kha, ka pasen atan aw tiin a chem kenna lam dar uai hnuang khawp chuan a han sat siah mai a, a leiah chuan a tlu thal tawp mai. Che leh tur chuang awm tawh lovin a tal aih aih a, chutia a fapa dar uai hnuanga leia tlu chu Lalin kawta a pa chu au thawtin, Lal in ban bula thing chu la in Lianpuia chu va vuak thluk tum chuan a tlan phei ve nghal a. Lianpuia chuan chutia a pa in vuak thluk tuma a rawn pan chu va pan hnai thut in an min in melh ren hrawn a, a thing ken lak sak in a hmaiah chuan na fem mai chuan a han hnek pawp mai a, a let hawl hawl ta mai. Chutah a pa chu melhin Thangte chu a lu a lo bu nghat a, Lalpa lam chu hawi lehin i kutah ka dah e tiin a pa lamah chuan a kal phei ta a. Lalpa chu lo tawng chhuakin, Awle, thil dik lo titute avanga kan tlangvalte ti zat mai hian an tuar a, thil dik lo titu Parlawma chuan a thil tih sual man a hmu tawh a. Mahni fate sualna tan tlat a. An sualna pawh thup sak zel tumtu ka khawnbawl upa pawh vawiin atang hian ka upa a ni tawh lovin mi pangngai anga en a ni tawh ang. Tin, Parlawma thurualpui pawh thil dik lo tih hre reng a, nunna pawh hlut miah lova chetpuitute an nih angin dam tlak an ni lo ve. Tlangval te khan hruai ila khua atanga hriat phak lovah va ti hlum rawh u. Khatiang ang mihring kha ka khua leh tui tibuaitu mai an ni a han ti ram ta hmak mai a. Upa lam en lehin hetiang ang hi i ching chhunzawm leh a nih chuan nang pawh tuna mi ang hi i chan tur a ni ang a han tih chuan mipui pawh chuan awm an ti hle mai. Chutia an buaina chinfel a nih takah chuan Thangte te pawh chu an khua Samthang lam pan chuan an haw leh ta vang vang a. Sena pawh bawlpu in theih tawp chu a enkawlin a vil ngun hle a. Mahse a tha chak lo hle mai. A marpu erawh a tha pangai tawh a, har erawh a la har lo thung. Sangi pawh a rilru a hahin an intawng tir chauh a ni a, harsatna an han tawng nghal chu a ni a. Enkawl pawh duh viau mahse Khual khua te an nih avangin hin han in enkawl theih ni hek lo le. Hreawm ti tak chuan a rilruin dam vat vat tura a duh thu a chham mawlh mawlh mai. Lianpuia chu a ni telin a huaisenna leh a tuan ranna chu insual a thiam zia te chuan khual a thang zel a. Chu ai mah a mi in an sawi nin theih loh chu a hmel that em em na hi a ni. A hmu tawh hmeichhia a zuna uai lo reng an awm lo ve. Naupang te siin a puitling em em bawk si te hlei hlei hi an sawi awl lo va, a pa a chhuna rorel te hi a thiam em em mai a, a pa hmingthana hi rei lo te ah a khum ngei ang tih hi an rin dan a ni tlangpui. Bungriatna Riangtlei upa leh Lalhrangchhuma te rorelna zawng zawng Riangtlei Lalpa in a hriat chuan a lawm kher mai. An thil tih sual pawm mai sela buaina nasa zawk a thleng lo tur hi a ni a, mahse luhlul chhuah a rilru tih pau khauh lui tlat that loh zia leh mahni tih sual pawm duh lo rah chhuah chu Riangtlei Lalpa chuan a la hre thuai ang le. Mampui pawh tunah chuan a puar ve leh tawh deuh a, a rai thau mawi leh zual ta deuh bawk nen tlangval ram chhuak leh awmkhawm te titi lai chuan An titi luah lumtu a la ni fan mai le. He nu hi chu lumhlumah pawh ka hlawh duh a ni. An ti awl lo va, Mampui nau pai chu hmeichhia nge mipa tih chu an inrinsiak zan tin mai a ni. Thangte te chhungkua chu nau a pian hma hauhin an hlimpui em em mai a. Lianpuia pawh zawlbuk riah ve mai te a duh rum rum a, mahse a pu chuan a la remti tlat lo va, chuvanga riak lo mai a ni. Bakah Laltupa te a ni bawk nen midangte tan a hreawm ange a tih tlat avang chuan an pu tu chuan an mu dun leh ta nge nge a. Sena pawh a dam fel ve leh viah tawh a, phuba pawh a lak ngai ve miah lo va, a thianten An lo la fel diam chu lawmthu a sawi reng mai a. Mampui nau keng leh te chu a lawm ber ber atangin hei chu ka hnenah awm tawh ang tiin a nui huah huah zel a. Sena a lo len tawh chuan Lalpa pawh hian hawn phal lovin chaw an eiin an intir leh nge nge thin a ni. Hrangchhuma leh a chi leh kuang ho chu mi sangkhat zahnih bawr vel chuan Riangtlei khua pan chuan an ri mup mup mai a. Thangte lu la thei apiang hnenah darkhuang leh silai pek a nih dawn avanga phur taka mahni dik lohna pawm thei lo kalkhawm te chuan an hmalam hun hre miah lo chuan Riangtlei khawkawt chhuah chuan thlifim dawngin an chawl thap hlawm a. Riangtlei lal leh khawnbawl te pawhin an lo hmuak thap bawk a, Riangtlei chu a rik hian an ri hulh hulh mai. Zan khat an riak ang a, a tuk leh lamah Samthang pan tur chuan chu zan chu an muhil ta siai siai hlawm a. Thangte te pafa pawh an nuam tih ber ram vah ni miau hek le, lo neih ngai tawh hek lo. An ram vak tluk tluk mai a, Lianpuia chuan ka pa sih hi chiang pawng pawn ka la hmu lo va, vawiin chu ka phur tak zet a ni tiin mei chu a chhawm tha sauh sauh a. Thangte chuan chaw kha hmin sela a la hma bawk nen ram kan han fang kual dawn nia tiin. Buk chung chu zar thain a han chih mawlh mawlh a, chaw te an chhum hmin hnu leh buk pawh an sual zawh hnu chuan an sa chahna tur lam pan chuan an inzui chhuak ta a. Sih awmna an thleng chu a lo lian hle mai a, sahnu pawh a lo tam ngiang mai. Lianpuia chu hlim hle mai a, Thangte chuan sahnu a duh ber chu thlan tirin chu sa chu chan chhuah an tum dawn a ni. Thangte te dawhin hmun rem lai berah chuan an siam a, a lo tlai lam tawh bawk nen buk lamah chuan an let leh ta rih a, buk an thlen peih hnu chuan thu than dai te te in chumi hnu chuan chaw te an ei ta a, puar taka chaw an ei zawh hnu chuan tih tur awm hek lo le. A tuka an sa chan tur ngaihtuah ranin chu zan chu an tawn mang rama leng tur chuan chhamang an zal ta a ni. Tukṭhuan an ei kham chuan an pa fa chuan sih lam pan chuan an kal ta vang vang a, an thang te dawhah chuan an thu ta vang mai. Nakinah chuan sih loh lam an hnungam atang chuan thil ri hruah hruah chu Thangte chuan a hria a. A han en nak chuan rulngan lian em em mai hi a lo ni a, Thangte chuan Lianpuia va khevin en teh tiin a han kawk zauh zauh a, Thangte chuan kap rawh le, thang chhuah tehna tura salak ngaite zinga mi a nih khu a han ti a. Chu veleh a pu silai lai phir ngat chuan a han tin vang vangin a han kap thawr mai a. A lu darh vek khawpa kap a ni bawk a, che leh tur awm lovin a vial ngawl ngawl mai. Chu veleh chuan Lianpuia chu tum thlain an khai vel chhin chu a lian a ti hle mai a, hetiang anga rulngan lian hi ka vawikhat hmuhna a ni tiin ipte akin Thangte chuan a lawn zui ve leh nghal a. Tuibur hmuam dah awm vel an thut hnu chuan sa pawhin a rawn vel nak nak a, an nghak leh deuh a, sa an la tam bawk nen an inhau thawm leh inchhaih thawm ri chuan chuti lai vel chu a khat hneh hle mai. Nakinah chuan sate ho chu hrawngtu an awm tih hriat tak hian an tang hru hlawm mai a, thosi leh tlip leh vaihmite an rawn pung hluai bawk a, Lianpuia chuan vaihmite te chu lo beng vei thlawrh thlawrh a, Thangte chuan hrilh feihin pasal tha ni tur chuan heng zawng zawng hi tawrh a ngai nia, i lo ben rik thlup thlup ten eng sah mah kan la kal a lo kal ngam lo vang a han tih chuan. Hrethiam takin thawhmit chhaih ben a tum pawh chu a thulh ta a. Thangte chuan sawi zawm zelin hetiang anga tlip leh rannung thisen ei leh sat te an bo duak tawh chuan Salian a lo kal thin tih i hre reng dawn nia a tih chuan Lianpuia chu a phur ta khawp mai a. Nakinah chuan an piah lawkah chuan a rawn ri ta rek rek mai a. Chutia a rik rek rek hnu chuan tumpang khi tha zet mai hi rawn chhuak pawh heu ta mai. Lianpuia chuan an in vela khi an tar bak a takah la hmu ngai hek lo. Hmuhnawm hi a han ti em em khawp a, pakhat mai pawh ni lo pahnih lai a ni leh nghal nen. An lian dunin a nu leh a pachal inzui hi an lo ni a, sih chu an dawt kiang kiang mai a, Thangte chuan nangin a pachal zawk khu i kap ang a, keiin a nu khu ka kap dawn nia tiin a han hrilh a. An han tin dun vang vang a, an kah hma chuan Lianpuia chuan a pa silai chu va kawih hniam sak pahin, Ka pa kap lo vang, ka hmuh tirh phat atang khan ka rilru hlimna hi ka sawi thiam lo, i kap lo mai ang a rawn ti khauh mai a. Thangte chuan ka ho chuan a fapa chu a han en a, Lianpuia chuan ka rilru nuam thei lo, kap lo mai ang a han ti leh a. Tumpang te pawhin an duh tawk an dawt hnu chuan kal mai tum chuan an inher a, chutia an inher tawh hnu chu rawn leh hawiin an rawn hmu chiang hle mai. Tumpang te chuan ka lawm e, pui ngaih hunah ka la pui ve ang che u tih hmel melhin an in en reng ṭawn a, a hnu rei fak lovah chuan Tumpang te chu an kal bo ta a. Lianpuia chuan ka rilru min kamtu kha bo ta daih mai. Ka silai kha a cheng ka hmet dawn a, ka hmet thei miah lo va, kah mi an ni lo a nih dawn hi ka ti rilru a ni a ti ta reuh a. Thangte pawh chuan amah a pian dan leh a seilen dan pawhin a mitmeng an hlauh dan te engkim mai a chhui chuan mak hi a ti em em mai a, a ruk tak chuan a chhuang em em zawk a ni. Chutiang salian an kal liam hnu lawk chuan Sakhi rual lo kalin sih chu an rawn dawt a, chung ho zinga lian leh chal chu pakhat ve ve kapin buk lamah an hawn ta a. Buk an thlen chuan an sakap te an puh a, an rep tlar dul mai a, sakhi sachek nen zanriah chu puar elh euhin an ei ta a. Hrangchhuma leh a thurualpui ho pawh Riangtlei atanga chhuakin Samthang nuai chimit vek tum chuan an chhuak ta a, tlangval ho chu an phur kher mai. Lal fanu hmel tha i chhawmhaw chak chuan a thuah thuahin an awm ṭun mai a, nei nghal duhna rilru pu pawh a zah ve ai tam mah an awm a ni awm e. Nupui nei lai pawh an vang chuang lo, Mampui zet hi zawng a hmel tha a ni e. Hrangchhuma nau Chawngchhuma pasal tha Riliana chuan hma hruaiin a au lang lang a, kan hma lawkah sawn lui te a awm a, chutah chuan kan inphih harh dawn nia. Kan naktuk tlai lamah hi chuan Samthang ram pawh kan lut tawh hmel a, chuvang chuan hahdam kan mamawh a, hahdam deuhin kan chawl dawn nia. Samthangah chuan chawlh hman a ni dawn lo a nia tiin a nui thler duai duai mai a. Thangte te pafa pawh an sakah an han rep deuh chuan an duh aiin an bawm rang ta ah chuan a tlem avangin sakhi pakhat tal kah ve leh chu a theih tak mialin bawm rang khah nan tiin a tuk lamah an chhuak leh tur chuan an inbuatsaih sauh sauh a. Sakhi chek nen puar elh euh va ei an ni bawk a tih tur awm lo bawk nen thu tha tinreng inhrilh nan chu zan chu hmangin ral beih dan te Sahliam awm dan te, sahnu chhui dan leh thil dang tam tak inzirtirin an inhrilh mawlh mawlh a, an hriat loh karah chuan an lo muhil ve ta a. A tuk zing chaw ei kham chuan sih lam chu an pan leh vang vang a, an vanlei siamin sih thlen hmaah chuan saza lian tha zet mai chu an thal hlauh mai a. Sa dang pawh beisei tawh leh em lo chuan bukah chuan an chan mawlh mawlh a, Lianpui an rul ngan thah pawh lipin hnim hnah chi khat chu a tawih mai lo nan an hnawih a, Salsa pawh chanin bawm rang a khah tawh bawk avang chuan an beisei aia an hlawhtlin hma bawk avangin an khaw lama haw tur chuan an inbuatsaih ta a. Hmanhmawh lem lo tak chuan hlawhtling takin Samthang Khaw lam pan chuan phei lai an khai ta. Hrangchhuma leh a thuihhruai te pawh Samthang khua an hlat tawh miah lo. Ving khat an kal leh chuan Samthang ramah chuan an phu mur mur tawh a. Samthang chu an inrin hmaa a nuai bur a, a khua chu ding leh tawh ngai lo tura hal darh vek chu an tum dan a ni. Mahse an beiseng erawh an hmu angem? Kan la hria ang chu Samthang khua pawh a hlat tawh lo khawp mai. Chutih lai mek chuan Thangte te pafa pawh hmanhmawh lem lo takin an kal ve beuh beuh a. Chutia engmah ngaihtuah lova an kal lai chuan thawm ri nuaih nuaih chu hriain chuti laia lo ri ta nuai nuai chu tute nge maw ni le tiin Ngaihthat lohna pawh nei lem lo chuan an kal zel a, an hnaih zel a, an khawram chin ri nuaih nuaih chu ngaihthat a chiah lovin an bawmrang chu an hung tha a, tute nge an ni tih chu chhian tur chuan an kal ta a, ngaihthat lohna tham zet mai mihring an lo ni ngei mai le. An thusawi ngaithlain An kal tuna pawh khawi dang ni lovin an khua Samthang ngei a ni tih an hriat chuan an thinrim kher mai. Mahse, mi pahnih tan chuan han hneh chi zia zang ni hek lo le. Bakah an khaw ram chin an hre chiang lutuk vak lo bawk nen an awmkhawmna chu hmun zawl hup rem deuh maiah chuan an chawl thup mai a. Thangte chuan Lianpui han tlan haw ta vang vang la, heng thu hi i pu han hrilh la. Eng emaw thu lah ka lo ti khawtlai loh chuan tiin Lianpuia chu tirh a han tum a, Lianpuia chuan a lo duh ik haw lo mai, Ka pa, tel lo chuan ka kal dawn lo, nangmahin i dang hnaih dawn chuang lo va, kan pahnih pawhin kan dang hnaih lo vang. Mahse, pakhat ai chuan pahnih chuan tam fe kan that hman tho vang, bakah ka kalsan dawn lo che, a ti ta reuh tlat mai a. Chu fele Thangte chu inngaihtuah harin mi huaisen chuan tlawm leh tlan hun te, hnungtawlh hun te an hre tur a ni tia Valupa ten an sawi chu hre chhuakin, Ni e tiraw, ti teh, khaw lamah i haw vat teh ang, vawiinah chuan chet an la dawn chuang lo va. Zan lamah kan mut reh tawh an nghak dawn a, chutih laiah chuan hun awl awm mahna tiin khaw lamah chuan an sapur te hnutchhiahin an haw ta vang vang a. An kal chak bawk a, thim hma chuan khua an lut a, Samthang tlangvalin Thangte te pafa thil tawn an hria chu an thinrim em em mai a, tlawm chikima an tlawm tawh hnuah pawh Hrangchhuma chuan chet a la thawh fo le. Tun tum chu tumah dim tawh miah lovang aw an an ti ve hlawm a, Lalpa pawh a lawm bik lo hle mai. Chutiang anga an rawn che fo mai chu a lung a dam thei bik tlat lo. Mahni khua leh tui, ram leh hnam chhan nan a tlangval te chu hrang chhuman an rawn huang tau lutuk chu an chawlhna hmun apianga hup bar tur chuan a tir chhuak nghal a. Lianpuia pawh a ngai te bawkin a nuin kal a phal lo leh a, mahse a hmaa a nu a chhanna ang leh bawkin ka pa ka ven him a ngai lawm, amah bak pa ka nei si lo va chuvang chuan ka kal ve ngei tur a ni, bakah hetiang ang pawi kan sawi vang pawh ni hauh lo va min run duh teu te an duh thala chet tir hi ka tum lo reng reng a ti ve tlat mai a. A nu pawhin tih vak ngaihna hre hek lo le. A nih va fimkhur la, i pa kha veng tlat ang che, a ti leh ta zawk a. Samthang khawval rual te chuan an khua run tumtute chu an khua thlen tir an tum ho kher mai. Khua a la tlai chhe lo bawk nen an kal sawk sawk a, Hrangchhuma hote inkulhna lai pawh an thleng tep tawh a, an pawng kal tawp chuan an lo hmu hmasa dawn si a, an tan thang a ni ngawt dawn si a, chuvang chuan engtia tih chi nge aniang tiin Thangte chu an han melh ren hrawn a, Thangte chuan kan bawh ngawt chuan che sual thei kan ni ve tlat, chuvang chuan kan pelh tak Mualdung pahnih inkara kawng kha a sei thain a rem bawk a. Khatah khan duh thalin kan lo lam bun thei ang a han tih chuan dik an tiin han hnial an awm lem lo va, Roshan han rawt an awm tak lovah chuan an let leh ta a. Mualdung pahnih inkhawh phei zur mai kara kawngkal ruih mai pawh an lut leh der tawh mai. Thlang lam leh chhak lamah a chan ve ve an awm a. Thlang lamah Saimawi leh Sen awmin chhak lamah Thangte te pa faiin an ho thung a. Mualdung tluan chuan an intlar thap mai a, Mualdung an luh kim fe leh thlang leh chhak lam atangin an kah chil ang a, a bak chu kan thil tawn dan a zir selin kan che chhuak dawn nia a han tih chuan Hrang chhuma hote rawn chet chhuah hun nghak chuan an thu ta thap a, zanlai ar pawh a khuang thliah thliah tawh. Samthang tlangval thenkhat te pawh mut chhuakin a zem tan mek tih ah chuan an hma lamah chuan thawm rawn ri chho nawk nawk chu an hre ta. An rawn hnai zel a, an tawng pawh an hre chiang ta hle mai. Mampui hming te chu an lam nawk nawk a, Mampui chu a hmelthat em avanga hawn tum an awm fur mai. Lianpuia'n chung an thusawi a hria chu a thinrim hle mai a, han kal chhuah mai chu a duh rum rum mai. Mahse, a pa remruatna hi titlawrhtu nih a duh lo vanga che chhuak lo chauh a ni. Mualdung pahnih inkara kawng chu an rawn lut tan ta a, an thawm pawh Khua a la hlat deuh bawk nen an dim lem lovin Mampui bawk chu an rawn sep chho nasa mai a, Samthangkua chu meiva pah chantir vek chu an lo tum hle mai. Samthang lal inah pawh an tlangval te kal chhuak te chu nghakin khawnbawl upa ho pawh an thu thap hlawm a, Mampui pawh a pasal leh a fapa ngaihtuahna vang chuan a tei ve sek mai. Lalpa chuan Eng em an ti nang? Mipa an ni a, ngaihtuah run suh tiin a lo hnem ve mawlh mawlh a. Upa dangte pawh chuan an lo hnem ve mawlh mawlh bawk a. Hrangchhuma hote pawh Mualdung an chhuak tep tawh a, Mualdung la lut lo pawh an la awm teuh mai bawk. Mi tlem tein Mualdung an chhuak tawh tih chuan Thangte chuan kap rawh u le a han ti tuar mai a. Mualdung lehlam lehlam atang chuan Samthang val rualte silai chu a puak eng thuai thuai mai a, Hrangchhuma hote chuan chutia an beisei loh lutuka lambun an tawk ta chu an chi ai nasain an tlu phuk phuk mai a, a rem dan dan chuan an lo kap let ve bawk a, mahse tanhmun remsa atanga lo kap an nih vang chuan han kah fuh erawh an nei ve lem lo. Hrangchhuma ho hruaitu pasal tha Riliana chuan, Tlan let vat rawh u, lambun kan tawk e, a han ti tuar tuar a. Chutia an tlan ta chu Samthang Valrual te chuan Chemtum phawrhin an um zui nghal a, Mualdung tlan chhuak ve lo te pawh mahni chem phawrhin inring tak chuan anmahni rawn pantute chu an lo nghak a, mahni hmazawna mi chu ka chhuah lo vang ti ve fe, ngam leh ngam, cho leh cho a ni bawk a, an ri siah siah ta mai. A tuate lam ve ve pawh an tlu hnem ve tawh hle mai a, Thangte chetna pawh A kaw duak duak mai. Chutiang bawkin Lianpuia pawh a vir zawk zawk mai a, a pa chu a pan phei zel a. Nakinah chuan a pa bul a va thlen chuan inveng tawnin an han che dun tak tak mai a, an hmuhnawm bawk aniang. An bul vel ami ni lo te chuan an pa fa chuan insual thulh thakin an lo en lo chauh a ni. Riliana awmna lam pawh Samthang tlangval an hek kheuh kheuh hle mai a. A hming chhalin a au leh lauh lauh a, chutianga mahni hming chhal chu Lianpuia chuan tih ngai a nih pawh a hre lo va, a pa hi khualkai pasal tha a ni a, an inzui chawt a ni mai a, chutiang anga pasal thatna leh a hming a chhal hi vawikhat mah a la hre ngai lo va, chuvang chuan chu pa thusawi chuan Lianpuia thinrimna a chawk chhuak ta tlat mai le. Lianpuia chuan chu pa pan chuan a hma awmte chu a thal phei hmiah hmiah mai a, chutia amah ding taka pan leh a hmaa awm rawn tut thlu zel tu Riliana pawh chuan a lo hmu ve thuai a. Lianpuia chu hmanhmawh luatah a tumrang thleng hman lovin lung a rap pial hlauh mai, a tlu zang thal ta huang mai a. Sena leh Saimawi pawh an lo au thawt a, chutia a tlu chu Hrangchhuma naute chuan rawn bawh nghal hukin mahse Lianpuia a tluk chiah khan kawng chhak lama atangin thawm lian em em mai a rawn ri thla pawp pawp mai a, chutiang bawkin Samthang lam kawng atang chuan thawm a rawn ri phei bawk a. Lianpuia sah tumtute chu an darh nghal hak mai. An leng dawrh dawrh mai a, a then chu an dul a thler duai mai hlawm bawk a. Lianpuia pawh thi ngei tura inngai tawh kha a ni a, mahse an hawi chhuah chuan a pa nena sih an chan laia an kah tak loh tumpang chal pahnihte kha an lo ni reng mai a. Tumpang chal pahnih an han tal kual vel chu hrang chhuma naute ho chu an darh hak hak mai a, chung lamah an kang chho zawt zawt hlawm a, an lo ta lehlam chu tumpang ki hmang thiam chin tawh tih takah an dul te, an awm te, an nghawng te chu a lo ther hnu hlawm mai a. Chutianga an beisei lo pui ramsa ah pawh ramsa hrawl leh lian ber mai hlauhawm em emin a rawn pui ta mai chu mak tiin hrang chhuma hote chu an tlan tarh ta chum chum mai a. Thangte te pawh chuan ka ho chuan tumpang chal che vel chu an lo en tawp mai a ni. Engvanga rawn pui mai nge an ni tih leh Lianpuia che sual ni awm taka a rawn chhuak ta hlei hlei chu mak an tiin Lianpuia chu an ngaihsan phah hle a. Chutia hmelma lam an tlan tak hnu leh Lianpuia'n ṭanhmun a siam rem takah chuan chung tumpangte pawh chu an tlan liam ve leh ta nghal a. Riliana leh a hote chu an tlan darh nasa bawk nen hlau hlawpa tlan an ni bawk a, inhmukhawm leh tur chuan ni rei a ngai ve viau ang le. Samthang tlangval thinrim ho chuan umzui chu tha an tih avangin leh hetianga an chunga chet la duhtute chu chhuah an tum lo kher mai. Lianpuia phei chuan a nu thlavang hauh nan tiin a hmaa hruaitu atangin hetiang ang ti duhtu a bul hriat a duh bawk avang chuan a pa pawh rawn lo chuan A tlan nghal fua fua mai a, Thangte chuan tlangval pahnih chu kovin khua haw a an chanchin te Lalte hrilh turin a tir nghal a, a bak zawngin kan hmelma te kan um ang tiin a fapa chu a um zui ve ta nghal a.